Thlirtu leh ngaithlatute ningani chibai leh vek ule. Tun tum hi Mizoram Premier League te a nawm chho leh dawn tak avangin ka recording tihna hmun hi tlemin a danglam leh hret a, studio-a recording kan han neih ang chi kha audio a ni leh lo anih pawhin in mi hriatthiamna kan dil hmasa a ni e. Tun tumah chuan inkhel result sawi tur a awm lem lo va, football thuleng atang hian tan leh pawp mai dawn ang aw. Tun tum chu Steve McMahon-a'n Mohamed Salah chungchang a sawi dan atangin bul tan dawn ta ila. English winger hlui Steve McMahon-a'n chuan Mohamed Salah hi a fak khawp mai a, tun dinhmunah khawvela winger tha kan han tih zingah chuan a tha ber nia a hriat thu a sawi. Mamanan chuan han thlir ta vang vang ila Mohamed Salah tluk zo hi an tam lo hle. Tun dinhmunah mi tam takin Kylian Mbappe te hi a tha zawk tiin an sawi thin a, mahse Mbappe aiin Salah hi a tha fe zawk a ni. Mi tam takin Salah aiin Mbappe a tha zawk an ti nih chuan an thlirna tlang a dik lo a ni mai ang chu. Tun dinhmunah chuan Salah hi Mbappe aiin a tha zawk tiin a sawi. Kan pawm zawng a ni ve hlawm em le? Spanish defender tuna Real Madrid tana khel mek Dean Huijsen point thu thar a rawn nei a, training ground chu thil harsa tak a nih thu a sawi. Dean Huijsen chuan, Mi tam takin an sawi ai hian thil a harsa zawk a ni. A chhan chu training kan neihnaah hian thil harsa tak kan hmachhawn thin a, first 11 chan kan duh vangin a tak ang chiin kan khel thin a ni. Chu chu a harsatna lai tak chu a ni thei awm e. A chhan ber chu Vinicius Junior te, Kylian Mbappe mai bakah Rodrygo te hmachhawn zawnga khelh chu thil harsa tak a ni a, anni lo dang tura thil tih chu thil harsa tawp khawk a ni. Amaherawh chu nitin hmasawnna kan nei chho zel a, chu chu thil nuam tak erawh a ni thung a ni. Khawvela player tha tak tak te nen kan khel ho thei hi ka lawm hle tiin a sawi. Hei mai bakah Dean Huijsen chu Ballon d'Or dawng thei tur top three ni tur ang te an zawt a, Dean Huijsen chuan hei hi thil sawi harsa a ni a, ka ngaihtuah loh zawng tak a ni tiin a chhang khauh bawk. Chelsea-in Fulham si hnih faia an hneh tum khan Fulham goal Josh King-a khung chu an pawmsak lo a nih kha. Hemi chungchang hi PGMOL-a tla an hotupa an chief kan ti mai. Howard Webb chuan thuthar a rawn nei a, khami chungchangah khan a ngaihdan rawn sawi chhuakin video assistant referee duty te khan an hna an tlin lo a ni a ti mauh mai. Howard Webb chuan han en ta vang vang ula Trevor Chalobah kha Muniz khan a bum a, a ke ah a rah sak palh hlauh a ni. Khami kha video assistant referee chiang takin an en a, football a thil thleng fo leh foul hamna tur chi a ni lova, engvanga foul kha la nge an ni tih hriatthiam a harsa hle. Video assistant referee a awm hnu hi chuan thil hi a thleng sual tawh lo tur a ngaih a ni a, khatiang thil thleng a awm leh thin kha a pawi hle a ni tiin Howard Webb chuan a sawi. He inkhela video assistant referee a duty Salisbury hi hrem a ni zui nghal a, Pathianni zan lama inkhel a ham tur ang chi te pawh an cancel a, midang game an thunun tir ta zawk a ni. Liverpool leh Arsenal inkhel pawh kha Salisbury hian video assistant referee veng tur a ni a, mahse Chelsea leh Fulham inkhela thil a ti dik tawk loh avang hian hrem a ni zui ta a ni. Build News lamin a rawn tarlan hi kan pawm zawng a ni ve thei angem le? Build in a rawn tarlan dan hian Bayer Leverkusen coach awm tawh zawng zawng zingah kum 15 atanga 20 chhung khan Erik ten Hag chu chhe ber niin an rawn tarlang a, hei hi Leverkusen lamina an tarlan dan niin an sawi bawk. Erik ten Hag hi kan hriat ang khan Xabi Alonso hlawhtling taka a enkawl Leverkusen team a rawn enkawl a, game hniah a chakpui loh piah lamah under 20 team pawh friendly match ah an ngam lo a ni. Hemi vang hian game hnih chhung lek a kaihhruaiah an ban nghal a, Erik ten Hag phei chu a lawm lo hle nghe nghe. Amaherawh chu kum 15 atanga kum 20 liam ta a an coach neih zingah Erik ten Hag hi a chhe ber niin an rawn tarlang a ni. Bayer Leverkusen hian Postecoglou chu an coach thar ni tur atan an ruai dawn ni te pawhin thawm a leng nasa hle. Manchester United chhuahsana Real Betis a nghet a pan ta. Antony chuan thu thar a rawn nei a, Real Betis in an seng luh hma khan Bayern Munich atangin sawmna mui tak a neih ngei thu a sawi. Antony chuan, Bayern Munich ah han hlawh tha tak hlawh turin sawmna ka hmu a, amaherawh chu a hma atanga ka lo tum tawh chu Real Betis pan tura thutlukna siam kha a ni. Ka rilruah hian percentage angin han chhut dawn ta ila, Real Betis pan ha 95% vel laiin ka duh a ni. Helai hmunah hian offer tha lo zawk pawh nei mah ila, pan ka duh tho bawk. A chhan chu he club hi ka hmangaih a, Bayern Munich sawmna hnawla he club ka pan chhan chu he club hian min hmangaih a, kei pawhin ka hmangaih bawk. Fans ten min hmangaih em em a, kei pawhin helai hmuna fans te hi ka ngaina em em a ni. Min zah a, kei pawhin ka zah em em bawk. Chuvang chuan he team tan hian thil ropui tak ka ti chho ngei ang tiin a sawi. Manchester United lam pawhin an goalkeeper thar Royal Antwerp atanga an seng luh Senne Lammens chu an lo seng lut lo teuh ang reng khawp mai a, hei hi a chhan ber chu Villa team khan man to zawkin an lo dawr a ni. Transfer kawngka khar ni khan Transfer an khar hma hret khan Aston Villa lam chuan Royal Antwerp goalkeeper Senne Lammens hmanah hian pau million 18.1 an theh chhuak a, Villa nen hian inremna te pawh an nei hman deuh a ni. Chutih rual chuan Lammens in United team zawm turin thutlukna a siam a, Villa sawmna hi club nen inrem mah se mimal thilah inrempui a tum loh thu a sawi a, man tlawm zawkin United team kha a pan zui ta a ni. United team pan a chak hle tihna leh chu. Manchester United in transfer deadline date ni a Emiliano Martinez mimal inremna an neihpui hnuah an seng luh thei lo takah chuan nizang khan thu thar a rawn awm a, United team hian Emi Martinez an seng luh loh chhan hi pahnih lai a awm. Emiliano Martinez in United team khan an seng lut dawn a nih chuan kar khatah Euro nuai hnih hlawh a phut a, hei hi United team in an seng luh loh chhan bul tum ber Hei hi United ina an seng luh loh chhan bulpui ber pakhat chu a ni. Chu mai piah lamah a kum a upa tawh a, hei hi United team in an duh loh chhan pakhat chu a ni bawk. Hlawh a phut sang a, a kum a upa deuh tawh bawk. Chu chu United team in an seng luh loh chhan chu niin an rawn tar dang. Fermin Lopez pawhin thu thar a rawn nei a, Chelsea team zawm loa Barca tana khelh zui zel a thlan chhan chungchangah an zawhna chu a chhang. Fermin Lopez chuan helai hmunah hian kum 2024 thleng daih contract ka la nei a, he club hi ka hmangaih a, chhuah tumna ka nei lem lo a ni. Min sawmtute ha club tha tak an ni a, sawiselna tur pawh an awm chuang lo a ni. Amaherawh chu he team tan thil ropui tih ka duh a, contract ka la nei thui em em bawk. Chuvang chuan he team tan inlan zel tur hian thutlukna ka siam ta a ni tiin Spanish midfielder Fermin Lopez chuan a sawi. Angelo Stiller pawhin thu thar a rawn nei a, Toni Kroos chhuak thar tia a hming lem an phuah sak hian engtikah emaw chuan club lian tak a la zawm ngei tur thu a sawi. Stiller chuan, Ka lo suang tuah thin chu thil tam tak a awm a, club ropui tak tana inlan te pawh hi ka suang tuahna chuan a awm a ni. Florian Wirtz-a'n Liverpool a zawm a, Hei hi transfer tha tak chu a ni. Hetiang chi hian transfer tha tak hi ka la neih ve ngei pawh ka beisei e, tiin a sawi a. A football zinkawng tawpna chu US lamah hman a tum thu a sawi zui bawk. Manchester City midfielder Rodri pawhin thu thar a rawn nei a, Messi leh Ronaldo danglamna chungchang a sawi. Rodri chuan anni hi player ropui tak tiin kan hre reng tawh dawn a, Cristiano Ronaldo danglamna leh a hlauhawmna chu box chhungah a awm chiah khan a hlauhawm em em a, a ball shot te piang kha a goal emaw tih mai tur a ni. Chutiang khawp chuan ani hi free chance pek chi a ni lova, goal khung tur hrim hrim a piang a ni. Lionel Messi hi chu box chhung mai bakah box pawnah pawh a hlauhawm em em a, khawi hmunah pawh ven a ngai nasa em em a ni. Ball kangah erawh Ronaldo a tha zawk a, a hnuai lampang kan han tih chin ground ball ah erawh Messi hi a chungnung zawk a ni tiin Rodri chuan Ronaldo leh Messi te danglamna a hmuh dan a sawi. Real Madrid naupang team lo enkawl tawhtu Raul pawhin thu thar a rawn nei a, Leverkusen enkawl thut thei dinhmunah a ding ta tlat mai. Raul hi kan hriat angin Real Madrid team legend player pawimawh goal khung thei ropui tak kha a ni a, football khelh a chawlhsan hnuah Real Madrid Castilla team a enkawl a, kumin May thla khan a hna hi a kalsan ta a ni. Tun dinhmunah enkawl nei lovin a awm mek a, hei hi Leverkusen lam hian hman tangkai an tum ta a ang hle. Hetiang a nih takah chuan Leverkusen hian Raul emaw Postecoglou hi an coach thar ni tur atan an seng luh a rinawm. Team tawkin a tarlan danin Manchester United lam pawh an goalkeeper Andre Onana lakah an lungawi lo khawp mai a, hei hi a chhan ber chu hlawh a phut san vang nia tarlan a ni. Tin, contract thar zia belh a duh bawk a, hei hi club hotute hnenah thlenin a duhna a sawi a ni. Chutih rualin Ruben Amorim erawh Onana lakah hian a lungawi lo khawp mai a, hlawh a phut san vang ringawt pawh hian a lakah a lungawi lo niin an tarlang bawk. Hetiang a nih takah chuan transfer kawngka la inkhar lohna Turkey emaw Saudi Arabia lamah hralh a phal thu a sawi nghal niin a lang a, Onana tan United-ah hmun a awm chho lo dawn a ang ta hle. Liverpool forward Mohamed Salah pawhin thu thar a rawn nei a, an team tana hlawhtling taka lo inlan tawh Darwin Nunez leh Luis Diaz te chuan zah an phu thu a sawi. Mo Salah chuan Twitter kal tlangin, Kan team-ah mi tha tak tak an rawn lut a, Florian Wirtz mai bakah Alexander Isak te an seng lut a, hei hi thil lawmawm tak a ni. Chutih rual chuan kan theihnghilh loh tur chu Luis Diaz leh Darwin Nunez te kha an ni a, mi tam takin an chhuak hi an dem thin a, mahse he club legend hi anni hi an ni reng tawh ang. Season liam ta kha han thlir let ta ula, Premier League nomawi kan chawi theihna tur atan anni kha an pawimawhin an thawh hlawk em em a, engtikah mah kan theihnghilh an tul lo a ni. Player tha, he team in champion nomawi an chawi theihna atana ke pen tute an ni a, anni hi kan zain kan chawimawi tur a ni tiin Mohamed Salah chuan a sawi. Chelsea team tana lo inlan tawh Greg Burley pawhin thu thar a rawn nei a, nizan lamah khan Arsenal leh Liverpool te inkhelh chungchangah a ngaihdan rawn sawiin Greg Burley chuan kha inkhel kha han thlir ta vang vang ula, Arsenal team in an tih sual lian tak chu vei lama tlan Gabriel Martinelli ball an pe lo lutuk kha a ni. Kha inkhel kha chik taka kan thlir chuan experience la nei lem lo, an team rawn zawm thar chauh Bukayo Saka inhliam vanga bul rawn tan. Noni Madueke ding lama tlan kha ball an pe tam em em a, ho lutukin ani khan a chhuah zel thung a ni. Chuti chung chuan ball an pe char char a, Gabriel Martinelli kha an theihnghilh hmin hmak a ni. Chu chu Arsenal team tihsual lian tak a ni a, Gabriel Martinelli ring zo lova midang laina ball an inpe tam lutuk kha kha inkhela an thil tawrh lian tak leh an tihsual lian tak chu a ni tiin Greg Burley chuan a sawi. Kan pawm zawng a ni ve hlawm em le? Flash score lamina an kawmna Argentina team enkawl mektu Scaloni pawhin thu thar a rawn nei a, Scaloni chuan Lionel Messi tel lo pawh inkhelh an zir tan a ngaih thu a sawi. Scaloni chuan ani hi player tha tak leh ropui tak, kan ram innghahna, kan bulpui ber a ni a, hei hi chu kan theihnghilh lovang. A khelh chhung chuan ani hi kan rin a ngai a, a chhuah hun a hnai chho ve zel a, chumi hun atan chuan a tel lo pawh hian tha taka inlan hi kan zir chhoh a ngai tawh a ni. Football hi chu player tha kan han tih ang chi te pawh an hun a tawp hun a awm ve thin a, Messi pawh a kum han en ta ula, World Cup zawh chuan kan ram tan inkhelh a chawhsan tawh mai ka ring a ni. Chumi hunah chuan kan buai ka hlau va, chutiang buai lo tur chuan Messi tel lo pawh hian inkhelh dang kan zir chhoh tan a ngai ta tiin Scaloni chuan a sawi. Arsenal team tana lo inlan tawh thin Stewart Robson pawhin thu thar a rawn nei a, Liverpool team-in Isak an seng luh dan chungchangah Newcastle United chu ani hian a rawn dem ve tlat mai. Stewart Robson chuan, A nihna tak ang han sawi dawn ta ila, Newcastle United khan an tih loh tawp tur an ti a, chu chu an tlapa hlim tawh lo leh Chona thar hmachhawn duh Alexander Isak an chelh zui zel kha an tihsual lian tak a ni a, tlapa hlim tawh lo hi chu chhuahtir mai an ngai a, chu chu football in a ken tel a ni ve tlat bawk. An team ah khan hlim takin a khel dawn lo tih hre reng chungin khatiang khan an che duh a, man to taka hralh theih an duh vanga che an ni maiin ka hre bawk. Chu chu an thil tihsual lian tak chu a ni tihin Stewart Robson chuan a sawi. Barcelona forward Lamine Yamal pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Yamal te hi a tawng duh ang reng khawp mai a, thu thar a nei chho ve deuh zut mai. Lamine Yamal chuan Ballon d'Or dawng lo zinga dawn phu ber chu Neymar hi a ni a, ani hi player ropui te kan hriat reng tur a ni tawh ang. Football player zinga ka entawn leh ka ngainat ber te zinga mi a ni a, chutih rualin Ballon d'Or a dawng lo hi chu ka vuipui a, dawnphu dawng lo zingah pawh a tel reng ka ring tawh a ni. Messi hi player ropui tiin ka hre reng dawn a, chumi dawtah chuan Neymar hi player tha leh ropui tiin ka hre reng bawk ang. Ballon d'Or a dawng lo erawh mak ka ti a, ka tawrhpui hle bawk tiin a sawi. Court of side lamin an tarlan danin nizang khan Chelsea lam pawh deadline date a inhawn lai khan, An tlar hma lam thuam chak an tumna kawngah Wolverhampton atangin kum 25 a upa Jorgen Larsen chu sengluh an lo tum ngei a, mahse indawrna hi a kal tluang hman ta lo a ni. Chelsea-in sum an hman tam zia kan hre tlang ang a, Liam Delap a inhliam tak bawk si avang khan mi thar sengluh tur chawpchilh takin an zawng a, Jorgen Strand Larsen kha sengluh an tum ngei a. Mahse deadline date ah khan hun an nei zo ta lo va, indawrna pawh an kal tuanpui hman ta lo niin an tarlang. Hun la awm deuh hlek se chuan Chelsea khan an seng lut mai thei niin an tarlang bawk. Football a khelh laia pa tawng duh lo ve tak mai. Football khelh a chawlhsan hnu bandit a nih hnua tawng duh ta zet mai. Gabriel Agbonlahor pawhin thu thar a rawn nei a. Aston Villa team chuan panic buying an ngah hle thu a sawi. Gabriel Agbonlahor chuan a lo inlan tawhna Aston Villa team chu demin transfer tawp nia sum an hmang vak leh mi thar an seng lut nual kha thil tul lo tak a ni. Chung zingah chuan tul lo ka tih chu Harvey Elliott leh Jadon Sancho te an seng lut kha a ni a, hei hi thil tul lo tawp khawk a ni. Elliott an seng hi chu pawina a lo awm lem lo va, Jadon Sancho an seng lut erawh thil tul lo tak a ni tiin Gabriel Agbonlahor chuan a sawi. Court of side lam hian a tarlan danin Arsenal lam pawhin transfer kawngka a lo inhawn leh vel leh an tlar hnung lam thuam chak an tum dawn a, chumi tan chuan Murillo chu sengluh an tum tur thu puan a ni. Murillo hi kan hriat ang khan transfer kawngka a inhawn lai pawh khan a lar ang reng khawp mai a, transfer tawp dawn lamah erawh boruak a dai ta viau thung a ni. Nottingham Forest captain tha mi kan tih hi duhtu ngah viau mah se a chhuak hman ta lo va, Arsenal team hian dawr an tum leh dawn tih erawh tarlan a ni ta a ni. Murillo hi club lianah a la khelh ngei rinna a lian chho zel a, Arsenal team ah kan hmuh thut pawhin thil mak a nih a rinawm loh chho tan ta hle. Phil Gills pawhin thu thar a rawn nei a, Brentford director chuan an forward Wissa a chhuak chu thil tha tak a nih thu a sawi. Tun hnaiah Brentford hian dem an hlawh ang reng khawp mai a, Mbeumo leh Wissa te an chhuah tir a, mi thar an seng lut ta lem lo a ni. Wissa a chhuah hma khan mi thar an seng lut tura beisei a ni a, chutiangin player hraw kan han tih ang chi seng luh an nei lem lo a ni. Hemi chungchang hian Brentford director hian thu thar a rawn nei a, Phil chuan, Mi tam takin player kan chhuah tir a, an replace tu tur kan seng lut lo tiin an sawi thin a ni. Kan che fuh tawk lo tih te pawhin an sawi thin a, Wissa kan chhuah tir pawh second 30 chauh a la awm a, mi thar seng luhna hun a awm tawh lo va, chu chu min demna lian tak pawh a ni. Mahse keini tan chuan kan transfer hman te a fuhin kan hria a, engtikah emaw chuan mi thar te chu kan la seng lut mahna tiin a sawi zui bawk. Liverpool leh Manchester United tana lo inlan tawh Michael Owen pawhin thu thar a rawn nei a, Crystal Palace che dan chu tenawm a tih thu a sawi. Michael Owen chuan. Marc Guehi khan chhuah a duh a, Liverpool team nen inremna an nei fel vek tawh a ni. Chutiang karah paper tawk vel eng emaw kan ti fel hman lo tihin transfer kha an ti tawp a, kha kha thil fair lo leh thil tenawm tak transfer a thleng lo tura kan duh mahse thleng ta thin a ni a, a tam tawh lo hle. Tam tawh lo hle chungin khatiang an la rawn ti duh kha Crystal Palace kha an tenawm em em a. Maguire mai bakah Liverpool tan chuan hei hi thil tenawm tawp khawk a ni reng tawh ang tiin Michael Owen chuan Crystal Palace che dan chungchangah a ngaihdan hi a rawn sawi. Team tawkin a tarlan danin Manchester United pawhin transfer kawngka khar takah Carlos Baleba chu seng lut hman ta chi lo mah se season kal mek a zawh hun season thar lo awm tur Transfer kawngka a inhawn leh hunah erawh sengluh an tum thur thu puan a ni leh ta a, a man atan hian sum tlem zawk pawh an thehchhuah ngam tawh tur thu an sawi. Sum tlem zawk kan tih hian tun transfer-ah han pound million za man a ni a, contract a neih tlem leh sawt dawn avangin a man hi tlem zawkin a ni thei tawh dawn a ni. Chu chu United hian hman tangkai an tum tin a nih chu. Baleba pawhin United zawm turin thutlukna a siam hman a, Brighton team lam khan chhuah an phalsak ta lo chauh a ni. Transfer kawngka a inhawn leh hunah erawh United team hian Baleba hi an seng luh theih ngei a rinawm chho tan ta hle. Team tawkin a tarlan danin Tottenham Hotspur lam pawhin transfer kawngka lo inhawn leh hun, January transfer kawngka lo inhawn hunah Malick Fofana chu sengluh an tum tur thu puan a nei a, Belgian winger senglut tur hian a manah pawh pound million 43 an dah that tur thu an sawi. Tottenham Hotspur hian transfer kawngka khar takah khan Malick Fofana hi sengluh an tum a, mahse an senglut hman ta lo a ni. Chutih rualin a lakah hian an la beidawng lo thung a, transfer kawngka a lo inhawn leh vel leh thlasik transfer kawngka inhawn hunah chuan Malick Fofana sengluh tur hian theitawp an chhuah leh tur thu an sawi a, an insengluh theih ngei ngei pawh a rinawm. Thomas Frank te hi transfer-ah a che tha ang reng khawp mai a, Fofana pawh hian Tottenham Hotspur hi zawm a hreh lo tur a ngaih a ni. Europe-a football-a thuneitu sang UEFA lam chuan nizang khan thu thar an rawn nei a, European Championship khel leh turah Russia ram chu an la hrem tur thu an sawi. Russia leh Ukraine buaina chungchang avang hian Russia ram hian hrem an tawk rei tawh khawp mai a, kum 2018 FIFA World Cup kha ram anga an chhuah hnuhnung ber te pawh a ni thei ang a, hemi vang hian hun rei tak hrem an ni tawh a ni. An hrem tak hi chu kum 2022 atang khan a ni a, European Championship khelh lo awm mai turah pawh Russia ram hi an hrem leh zel tur thu UEFA hian an puang chiang zui ta a ni. Manchester United striker Benjamin Sesko pawhin thu thar a rawn nei a, English Premier League chu harsa a tih thu a sawi. Sesko chuan he league hi match tin te hi a pawimawhin a khirh em em a, Player pawh thahnem tak an awm a, chungte chu chhia an awm lem lo a ni. Player tha rual awmkhawm kan ni a, league dang aiin he league hi a harsa daih zawk a ni. Insiamrem zung zung a ngai a, kei pawh insiamrem nan hun ka mamawh tam loin ka inring a, tun atanga rei lo teah keimah tak tak inhmuh ngei pawh ka ring bawk. Nitin hian training hau tak takin ka kalpui reng a, he league ah hian rei lo te chhungin ka danglam thei ang tiin a sawi. Lamine Yamal pawh hmangaihna kawngah hi chuan a vanduai kan ti dawn nge, bumtu a tawk ngun ang reng khawp mai a, a bialnu a lar hnua kan hriat hmasak ber han a lo bum tawh a, tunah pawh a kawppui hian a bum leh nge ni, an inthen leh tak thu puan a ni. Lamine Yamal hi kan hriat ang khan rapper singer kan tih Nicki Nicole nen an inkawp a, tun hnaiah a birthday present atang car te pawh a lo lei sak hial a nih kha. Amaherawh chu tun dinhmunah chuan social media lamah an in follow leh tawh lova, an thlalak dun kan han tih ang chi te pawh an remove vek tawh a ni. News lian tham tak tak pawhin an inthen thu hi an rawn tarlang chuai chuai a, Yamal hian motor a lo lei sak ve tawh ang reng bawk si a, hmangaihna kawngah hi chuan a vanduai ve ang reng khawp mai. Italian goalkeeper tha zet mai Donnarumma pawh media te a hmachhawn ve ta a, City team a zawm chhan chungchanga an zawhna chu a chhang. Donnarumma chuan, He team zawm tur hian thutlukna ka siamna a rei tawh khawp mai a, City zawm tur hian engkim kha ka ruahman tawh a ni. He team hian min duh thu min rawn hrilh a, chutah chuan club dang kha biak ka tum tawh lo va, ka tum chu Pep Guardiola hnuaia inlan hi a ni nghal tawp a ni. Ani hian min rin thu min hrilh tawh a. Kan inbiak hmasak ber atang khan City zawm tur hian thutlukna ka siam fel nghal a ni. He team ka zawm thei hi ka lawm a, he team tan thil ropui tak pawh tih ngei ka tum tiin a sawi zui bawk. Liverpool lam pawhin Maguire chu an chang ngei dawn tih hriatthiam a har ta khawp mai a, season kal mek daih chauh Crystal Palace a contract nei tawh season a tawp huna free transfer a a duh ber zawm thei tur hi Real Madrid lam chuan an duh thu nizang khan an rawn sawi ve ta tlat mai a, Telegraph in a tarlan dan phei chuan Real Madrid mai bakah Barcelona pawhin an duh thu an sawi tawh niin a lang bawk. A awmzia chu Maguire hi Liverpool, Barcelona leh Real Madrid ten seng luh an duh tihna nih chu rin ai takin a lak chho dawn a ang khawp mai a, tuna kan sawi ho bakah hian club dang pawhin an dawr chho ṭak ṭak tur a ngaih a ni. A nupui kut a thlak avanga hun rei tak football khel zui ta lo Watson Ben Yedder pawhin thu thar a rawn nei a, Ben Yedder hi court lam chuan an hremna an rawn ti chhuak ta a ni. Goal khung ve thei tak mai Ben Yedder hi an hremna a na ang reng khawp mai a, nizana court lamin thu an rawn tih chhuah hian a nupui hnenah hian Euro nuai thum pe turin an ti a, niza sawmnga chhung chu Euro zaruk chawi tura an tih piah lamah hmeichhe lam lawyer te hian Euro nuai thum sing hnih vel chu an la phut niin an sawi bawk. Heng bakah hian Heng bakah hian hmeichhe laka tharum thaw lo tura inzirtirna hi thlaruk vel course a kal dawn niin an tarlang bawk a, hengte hi a zawm lo a nih chuan kum khat chhung lung intang thut thei dinhmunah a ding zui ta bawk a ni. Ben Yedder te'n hemi chungchang hi an appeal leh tur thu an sawi ve leh tawh bawk. Manchester United tantu Frank Leth hi a khawngaihthlak ang reng khawp mai. Kan hmuh ang hian a sam a buk khawp mai a, hei hi a chhan ber chu kum 2024 October ninga khan United tan em em tu Frank hian United hi a zawna tum nga an chak theih hun hunah ka sam hi ka tan ang tiin a sawi a, ka lu ka met ang a tihna nih chu. Amaherawh chu ni 333 zet chu a sam a zawh ta reng mai. Hemi chhung hian United team hi Tum nga chak zawn an nei miah lo va, tun thleng hian a lu la met lovin ti hian a la buk ta chhup a ni. Liverpool lam pawhin an forward Rio Ngumoha chu chhawr lova an dah mai mai a nih chuan thil pawi thleng thei a awm ta tlat mai a, nizan lamah khanin news rintlak tak ten an tarlan danin Real Madrid chuan hun tha pek an intiam a, seng luh an hreh loh thu an sawi ta tlat mai. Ngumoha hi Liverpool chakna goal rawn khungtute pawh kha a ni thei a, amaherawh chu Arsenal team an hneh tumin khelhna hmun a chang lo a ni. Hemi hi Real Madrid lam chuan hre ranin Ngumoha hi hmin an tum niin a lang a, kum 17 mi hi seng luh an tum thut te pawh a rinawm chho tan ta hle. Jamie Carragher pawhin thu thar a rawn nei a, Garnacho chu a ngaisang lo ang reng khawp mai. Liverpool legend Carragher chuan, Chelsea team ina an seng luh Garnacho hi ka ngaina lo va, ka ngaina ngai lo bawk ang. A chhan chu han thlir let ta ula, Chelsea team ina an seng luh dawn khan Fulham an hmachhawn tumin inkhel te pawh a rawn en ve a, inkhel en e ti lo chuan inkhel an tan chauh tiin phone a en nghal char char a, game kha a ngaipawimawh lem lo a ni. Football a hmangaih lo tih a chiang a, Chelsea a team thar tur inkhel pawh kha a en peih lo a ni. Chu ai chuan phone en mai mai kha a thlang zawk a, chumi piah lamah tatu a ngah em em a, a sam rawng te pawh hi thil tul lo tak a ni. Kum naupang te chauh a la ni a, hma bak eng tak nei tia kan hriat hi kan rin aiin a tla chhe hma ang tiin Carragher chuan a sawi. United legend Paul Scholes pawhin thu thar a nei a, Paul Scholes chuan transfer kawngka khar takah khan transfer fuh ber nia a hriat chu a rawn sawi a, City lamin Donnarumma an seng luh chu transfer fuh ber nia a hriat thu a rawn sawi ve ta tlat mai. Paul Scholes-a thusawi hi kan pawm zawng a ni hlawm em le? Tunge transfer kawngka khar takah khan transfer fu ber nia inhriat ve hlawm le? Awle kha tichin ha tun tum atan ni ta mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe ah tan min han lakpui leh ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.